valupa thangbila then khatna ziak tu omte fa nai wang che kho in zani nu fa kholal ina chuan upa te an thu thapa lal savu ta chu avai ngau thunga tuma in belwa an thut ngoi thap dana chuan an ngai tu muk le in a hriata nakina chuan lal savu ta chuan heti anga ka khoram chunga ka khomi te ruang kan char le nol thin hi angai na hriat har hle mai ral ku tuar thi ti donila tu te luma an la box si lo sem emo tal tum emo a baina hnu ma awm box si lo wa eng tin nge mo kan ti don ne khoten om te han pu ngot donila in nam noina an nei om kan hria zeng ani box si lo wa peizong rorel thiam har katimang take ati chuara upamin pakhathian lalpa tuntum hi avoilina ani tareng maya ngai thami ani to silwa kan pasal tha tela chuan arum nuai suwa thai ni ngat sela ati tu chu kan noi chuak mai tur hi ni a tin om muna an phun bul ani mai si engtin emotak chet kan tho ani lo chuan khomi te an ra ti du to boxia maileng khoval upa thang bilaki kan pun mai do nem ni ang alo ti ve bawa lal savu ta chuan valupa thang bilomo kan kho boina chuan enge ati thayang pasal tha te heti zat kan neya tu khuwa ma laubik lovin ka hoilur ania chuti laya maileng valupa lo han pun chu awatlom thak om ve mole atile ta chara in chung donga chuan avai ton seka avai bel apakhutul tulboka upa te chu an ngoi le ta thapa nakina chuan lal savu ta vek chuan rohnu ni pa maileng wal upa thangbila chu han pun taila enge kan so na tur nia i hriat reng tin azot thale na loa lalupa chuan suat ke ongin atui bur muam lai chu apik thlapuata lalpa thil dang nilovin khiwal upa ki athluak kada in angai tuana afim riawe antia tin pasal tha te anga sale ralaka huai sen nima su se an ral rel tu berle an lalbeng ber ani to ni tin tuna kan buaina hian enge a an don ti ero ka hrehau lawa maro chu zalom khodaya tra ngau ante khomi te tiral ti tu pasal tha tena an man theilo kha aman chuak thei tlatane ati chuan lal savu ta chuan tra ngai man chu chu enge mo angai tu na han fim bik riau na a omomoni le aloutile khawa upamin bok chuan omte reng mai pasal tha ten zantin tleiwarin an changa an chang lo sam thina ni valupa thangbila an han puna ani chuan an thil tonte azot kwal duna in thil lo hi ramsa le huai ni lovin in khomi thil ti nge ani e tin a hril ta hloma ati tu an zo chuan an kho thir deng fopa miang zan lo thil ti alo ni oma chu thir deng fopa ne ngat phei chuan voi te khat ma an la in mulo ania khomi te thu azo fi atangin a hre chuak thai ania chu aya ngai tu na fim anom chuang do nem ne ati ta ka chuan lal savu ta po chuan sutianga ka upamin berin beisaina inei chuan hanpun ulati nia ashila min shil thei ve te ni phei chuan alom omle zualang naktuk vartiana tlangwal tirngal turan ni chu ati ve ta atuka maileng khowalupa thangbila nena lal thu keng tu tur kauturin tlang au pa po zolbuk lampanin akal hloka maileng kholalina chuan wang chhelal lal savu ta thu keng tu tlangwal tele valupa thangbila te chu lallo talal ina an thu thapa lallo ta chuan an khol wal te hena chuan an thu ken chu valupa thangbila chu hril turin atia
mi khual tlangwal te zinga phancang ber chuan an khothil ton chu a soita thlai ala veilo kan khowang che khotui al liak te nge hi kan khodai naite tea an ruang kan chare nol tina sa le ral ku tuara thi ti donila an taksa engma muamma aum boxi lova ral ku tuara ni don ta se an lu an lange om sia angai na kan hrelo hle ani tlu khlum na nu ma engma om boxi lowa angai na kan hriat lo na pakhat chu liaman tor reng kha thi pui tham ni in alang lo ani kan pasal tha te pon ti ngei na an hrelo tak zeta khomi pui te an ral ti du to boxi kan lal savu ta chuan i thluak dai zia le i ngei tu na fim zia ria in mi ron tir tangot mai ani hi lalpan rematia i ron kal thai ni chuan keini wang che kho ho chu kan lo ngotang he thil hi kan ti top thei lo po ani mai lovin ati tu po kan hrelowa angai na kan hrelo tak zetani ati ta valupa thangbel chu angoi wanga a om dana chuan angai tu muk mel le ani mela muang changa ron tak chuk le in kan lal thu ni e anin kal turami ti chuan kan kal ngal mai tur la ni maro chu in mi bei sei ka phalawang ti ero ka lau hlel love maro chu thei to kan suwa ve aniang chu ative ta mai leng kholal lallo to po chuan sutianga chanpui in huamani chuan zukpui te khai anmak angle ani don kha za po don zo lowa laldang valupa anron pun meu che ni a alo ti a valupa thangbila chuan pasal tha pian dikle huai sen in sual thiam zat a ai na pha pui lal that phung chu ruai tila lallo ta pon harem ti in atuk var tiana wang che kholam pan turin anin buat seita zan lama an mi khol te chu tlangwal ten khuan bual nei puin an lim tlang khera mai thang bila ero angoi ngula wang che khoram thil thleng chu angai tu newa chem le thal silaya ka na nu engma a omlova liam ero an nei nge ya ma se thi pui tham ani lo ti te thlai avai main mi pali lai an thi to ti te lal savu ta thukeng tu tlangwal ti chuan an soi kha ani a han ngai tu non le tluk tuka mak ative khera mai atuk wartiana anin tokom chu wang che khot langwal ten pasal tha lal that phunga an mu chuan an endu khera amai lu seite zinga ani anga pian dikle mel tha chu an mu om love tlangwal te pon an enjui le vong thin reng ani a pian dikle a mel that ba ka a huai senin in sula thiam ema mitlom ngai top thang thian san thi ngam lupu alani le zel te hi chu nula te tan chuan nep zo rual ani lo reng ani valupa thangbilanen anin zuina saboka khuwa phang nem to in hretu po anga le renga famta po ni se pu polan asai top lawang ti chu mi terin dan tlang lon ani a anrin sual mel love valupa thangbilapon chi thla zun a that lo zia a fuile kau thina chu pasal tha ani na zona a chak lo na ber po ani ve renga mel ma te tana amit meng thip hra mai chu nula te tan chuan tor hlel om khopa hip tu ani loisi wang se khuan thlen chuan mi ten an lo thlir du hle maya lal savu tale a upa te pon leika pui tanga lo mokin lal savu ta chuan tran pui tura angen na ngai poimo a an ron kalawangin pasal tha lal that phunga ne na chuan lom thu an soi loma lal that phunga po chuan alo e ve zel thawa nakina chuan upa pakhathian khoimo kan valupa chu ka mu tum lo dan deuh chia ka mu che chuni i piana dikin i leitling sia i mel te reng chu a tha phek phuk le mai
kan khonula te idoi a zawang ti tenia ka hlauta nge tia nui vurin nangber iron thlenta ka chuan thla te po amuang suai lo mole hei inauron ru hi tu nge ni reng tin azo zom le a pasal tha lal that phunga chu anui ruwa lalpa thuria sual pal in nei ani e ke hi lal that phunga kania ani hi valupa thangbila chu ni e ati chia chu wangchelal le upa te chu anin sum zo lo teu ker mai lal savu ta pek chuan khai o kan bei sei lo lam dei ani nangma zo ki mo valupa thangbila chu tin achi bei thale nge a nichina an tong kam azan angot kha chuan an tong kam azang tatlat lo mai thil om lo takpo ani hran love mi te soyanga thluak dai le ngai tuana phim chung chuang nei tur tan chuan apate in a chen be ve em bok taka a mel cherewin a bok liao le ngala ma se chuwa lu bok liao ami ngei mai chu mi tam tak alo tran pui ve to na a man ro nei that ber ani thung si ama an mu ve le a an ril ru dang ta po chu thil maka angai lem lawa a chan po wang che kho chau he a hei tu te an nitlat lawani chuti lai chuan lal fanu aron lut zana lal that phung chu khodang hoi theile tatlat lo mai valupa thangbila chuan lalpa remiti chuan in kho boina chu atir atangin a che pakain mi han hril ula alom om ngotang atia lal savu ta chuan a han en vela a ring lo lutuk chuan engma hril lo mai thazok ten a hre uta maro chu khodanga mi an pun nge chu ani boxia chuti lai chuan lal savu ta nena valupa thangbila puntura thuron tu nge mai khan an kho boina zong chu a hril ta lewa valupa thangbila chuan angai tuale tawanga chumi zan khuwa chuan malang dan tur angai tuale ta veu mai ne a koi ve thung chuan lalfanu mol chu a lo bai sei le to alaka atuiral hi ani bere among bial mum malte a ombor paula maite a ke pen zonga a chon ria chumbat hanlang po pheu te awang chuan sila lemri khul lo chau ani bere ma se lalfanu nei pui po dang bik lo dal that phunga muwa lan moi lo lawin a om a po vela thomai a tu khuwa lo war chuan valupa thangbel chu ma taka thawin dai ruta ma se engma mu le hriat anei lem lowa tuk thon nei kham ve le a ruang an sar to na hmuna kal chu atum ta lal thu pe kangin valupa panin an zui poka ruang an mu dan in dot zelin valupa te suan han kalpuya ruang an sarna ma saber han thlen suan valupa thangbel chu a hoi vel ruaya wang che kho valupa te hena chuan ruang an sarlaya ruang om dan le liama nei na mun le a muam ma te eng ang mi nge ani ti tenen lam azot le ta veka valupa mai satan lo chang vatin helai hmuna kan sar hi tlang suwa ania kan khot langwala po atlom ngai pol takni in tlangwal fel tak ani nge tlangwal lian san thazep mai hi nia a hliam nei na le a mu ma han en khan khatianga thi pui kha thilmak tak ani rengani aban ding lam le veilama khan apil ning nenga tin a khu papil poka a ke zung pui tin thlon login a chui ani nge turani chu bak engma hliam le pem a om lawa ru tliak pakhat ma anei lo boka a taksa a duk emo kutlak na nu engma a om lovani ani na taka chuan kan khomia pasal tha te ti lo chu malbaya ne tur an om lowani chu tiang mi chu nia a thi na hi a mak tak zetani a ti thap dapa valupa thangbila chuan ani tak chu mole ani le eng tiang chin nge ruang chu lo om
i thei ram chuan mi han zir sakla a om dan ang sin atile ta valupa mai sa ta chuan khei a su em chu atluk na hnu lawa hian a poem hre mel zat hian atia valupa thang bila chuan poilo ve a om dan ang sia kha ani mai alo ti maya wang che kho valupa chu leya chuan amu koi ta nuaya pasal tha lal that phunga chu le lam hoin anui tu ve thunga valupa thang bil ero muk ve dingin valupa mai sa ta om dan chu a thlek wanga a enchi khera mai nakina chuan khatiang chia khan mo a oma ati sapa valupa chuan niang chu mole amu her lutuk te kha mak takani tin a tho vele a valupa thang bira chu chulai vel thli thlai chuan a tei kual vel ruaya tuibur muam da om vela chuan an ruang chara pani na mun lampanin an kal le ta a valupa thang bela bok chuan tuna kan kal le na tur hi mi pange meichia tin wangche valupa pakhat zok lalngora chu mel ralin a han zota valupa lalngora chuan keizong ka hrave hau lo mai kanom sam lo wangin ka kalve talawa valupa mai sa ta hoin ruang po an zukla a ati lai chuan valupa mai sa ta chuan lo zuk kal te u kein thiar lokange karon mai don cheunia tin a pen sana valupa lalngora chuan akal zok le achin sang thre zok ani silmole ka hriat chun ka hril ve chewanga nule izo thale mai don nia helai mi hi chu nu upalam hret ania ani hi chu a chona thilzum taka chunna nu a oma ma se en thuak chuan a hriat vaklo kut sang chen zata thu kania tin a thuam no ti thler ani boka an sual omero ka hre ho lawa a ngonga ren nu a om boka a bak chu engma mu an nei lawa tin ani chau hi ruang kan sar te jinga mai che om chunani midang chu mipa ral kai thei chin thiau an ni e atita valupa thang bela chuan engtia changlem lovin angai tu amuk mel khera maya pasal tha lal that pungale valupa lalngor chu an ti zui ve thunga an kal thak fe nuin ruang an sarna mun chu an thlengta valupa thangbel chu a hoi kual le na samaya nikina chuan valupa lalngor ei valupa mai sa ta la ron thlen lo baka nichin khan miti sakto thawa kan mei che ruang in sardan chu nanga khok tual mi bera mi hanjir sakte khai atileta lalngor chuan khai a mi thiti dan zir te chu ka du lo zo takani sin mira priau le ngala ani le relo te o tin laya chuan a mukak ta suwa pasal tha lal that punga tek chuan a vai lo funa a lo hol sak le zo thina valupa thangbel ero amuk le to kera mai khatiang khan mo amuta khatianga muka khuar ani chuan an pol ngei awani melem atia valupa lalngor chuan ka hrelo le amut dan chu animiao boxia engle khole nakina iman chu huna kan zot mai niang chu tin anui vura valupa thangbela po chuan ani mai niang chu khaile atoke heng lai vel hi mithi te lo ani ang mo ati chuan valupa lalngor chuan tho pa in oni e kumin chu lawan wat zawin an nei ngotasin ati ve char sara so ti lai chuan valupa mai sa ta po aron thleng thlave chia ruang an sarna mun danga an kal le ta korkam hi alo ni a ma se lungmun ani awangin engniak ma a mu theilawa tin lungzum le lungriam tam hle boka pasal tha lal that phung chuan helai lui chu lungriam lui ni om taka moi ni hi mole ati chuak loya valupa te pani chu an nui vura mai sa ta chuan i ring dik che lungriam lui ani he ati ta valupa thangbela po anui huk nge a
valupa mai sa da chuan valupa mai sa da chu ruang om dan a zir tir le boka tin chulai hmuna an ruang sar chu tlangwala no pang tak rol thar pel fel ol so ania tuya nim hlum ni berin alang bokane liam engma anai lawa ama po hi tlangwal hrisel tak chak thatak ani nge a valupa thang milan a mu tu le rian tu anei zoin ruang an char nun berna lam chu an pan le ta a mun an thlen main mi thi chan chin a zot le luama valupa mai sa da chuan tuna kan kalna tur hi chu sontlung mual ani a sontlung lian zeta oma sumi chunga chuan ani a tin so sontlung son huai ania huai thil ti ani te kan ring dewa aka tangin thisena chuak na samaya chu a thi pui ne berin alang in ama hi kan thian pa valupa lalngora thian thataki ania atira phai kha chuan atuar hle nge a kholaya po chuak lovin ni thum ngot a in khunga chutireng renga valupa tualim lo tak chu ti in kazuk som chuak ani he tin kan thian chu kan khopa thloi fiam thu du zet ngur vunga ani a tlangwal te tihlim tu ber ani thina ati chuara valupa thangbila chuan ani tak chu mole valupa lalngora chu apoi ka ti pui hle amai che ati luama a munan thlen chuan sontlunga chuan an kai ngala valupa mai sa te ro ating chata thian te u enga tinge in lon ngal mai ni he sontlung hian huaya nei ka ti kha sontlunga lon te reng thil thalo takin atlak buak thina sin lau thong le lung oilo mel zatian atile lenga pasal tha lal that phunga chuan maya ka chau ka ti lo na in ka hlau hlek love tin sontlunga chuan zuangin atum vai dupa ma se valupa thangbela chuan upa in athiang love an ti chu ti lui a thangai love i chu kan u khai kan thiana po chu sontlunga alon wang po chu alom ni mai thesin anuna chan tak ne ti te u i chu kang u tin an pathum chuan an chuk ta diala sontlung chu akal huala akun le zau sontlung chu kal hualin akun le ta duna eng emo hi a char zau boka ma se ipte puya a than ngal ze lawangin midang te chuan enge char an hre thei lawani nekina chuan valupa mai sa ta bok chuan enge mo ikun zuka I char chuni ati chuak hluaya valupa thangbela chu nuivur vurin saku mulmole alo te maya saku mul imamo te chuan mi hril tur chenia ina ka nga mai chardu to su kha atlon ngil tha po char tur a om lo kha abung vek le ngala alo ti lu lunga valupa thangbela chuan kan thiana chu a ruang om dan hriat ka du hle mai minzir sak le thayangem ati chuan valupa lalngora chuan te reng mai ka koya wangtal po hian hetianga khomi te ti tu hi zon chua ka du ni a hmuna angei son a om dan chu ka han ti chin to nem ne ati ta hem mai thangbila la chuan ingama thu niang chu alo ti ve mai boka sontlung ponga an khopa thloi thi dan a han zir che chu valupa mai sata ameng phar on tamaya pasal tha lal that phu chuan a chem hum het sawin aron nei ngal hriau boka valupa thangbir ero ngai tu amuk mel zitin valupa lal hmora lem chan chu a en vong thunga are vak lawa adu tok thu soin an omna tanga khuwa hlat lo azo chuan valupa lalngora chuan a hlat lo thu in alo chang vata valupa thangbilan adu tok anga ta aniange ka du toke khochung lama ichetla ve tong ukhai in khothleng chu anuam le mai heng lai vel ngat phei chu nula tom puinan arem hle don hi tin pasal tha lal that phung chu amel rula
pasal tha lal that phung ero atak run to maya valupa lal ngoran maroin valupa thang bilan azuya valupa mai satan dot lein lal that phungan no dol thunga anung berakal pani te chu an ngoi ngal tamaya valupa thang bil ero ama a bukle sikha ati ti zo areng thunga pasal tha lal that phung pe chu a in ring ru ran to mai ne khuwa an lu no in an tin dar ngala pasal tha lal that phung chuan thang bil valupa mai sa ta om dan kha ilo mu vem ama thil ti vekha ani chiang khopang son tlunga valupa lalngor om dan a mu khan angoi ngal to boka ati ngal thuaya valupa thang bil ve thung chuan aningu tangemo ati du leka tikhan valupa thang bila then khatna kan lo chiar zo vele ta valupa thang bila then ni na wangche kholal lal savu te ina chuan lal upa ten valupa thang bil teram kal chu an lo ngak thapa lal savu ta chuan kan valupa le kan pasal tha teram kal chu enge inwa an le alo ti luama an hoi hera chuan an ring lo le te valupa thang bilan ria chuan atlom la ve khera mai arin tlak zia ti lan nge atum ru le thungane lalpa zan in zan ri ai khama I pasal tha tele inval upa te ko khomla thil sual ti tu chu ka hril don chenia valupa thang bilana ti chuan lal le upa ho chuan makan ti in an ring lo khera mai upa pakhat phei chuan animo khale chen kan val upa tele kan pasal tha ten an man thei lo chu zan khatkar leka I man theyang mo rin thu mai ni lovin thu dik ngat kan tu ania alo ti mai renga valupa thang bila chuan dot tel hlek lo thu dik hlang hlak ka hril don cheunia ati ve ngata pasal tha lal that phung ero makti om poa om lovin athian pa valupa thang bila chu amel arala an pahnia riat tok lekin valupa mai sa ta chu ni em ati zoi sapa valupa thang bila ve thung chuan ka heri lo nakina achiangang khonge khuwa kan fangle mai teang ron kal vela wangche kho thlengi aremin anuamasin boruwa ka tha in risel na te hlei athale zuala pemlu roi tenia ka du rum ni kho che vela hoi thoven na tur atam boxi tite ron kal vete tia athien pa so na chu lal that phung chuan nolin ei rel mek lal fanu bula ta froi chu a thlang le pekhi alo ni a pasal tha mer thazet laka chuan wangche kholal fanu chu ane mel le ngala zanri ei hun om vela chuan thang bilapo aron let le to a pasal tha lal that phungan alo pan nai wata thil mu su athar anei le nei lo te tu nge rin hlel om ber ti te azot ngal thuai boka thang bilala chuan ka soi vekin nulabula tap reule na thok kanin angreng don sin tikhan nulabula lowata ble rut mai te ti elzet hian alo ti ve thunga chutianga thang bilan engma a hril that tu lo ka chuan angai tuana aleng kun sa hle a thutuk na fum fe ala nei lo ti po lal that phung chuan a hre thiam maya lal fanubula bok chuan a thule ta valupa thang bil ero avai bel a pakhulat lata an chem khule lui thina nikina chuan angai tua fel fai ta ti hriat tak mai hian a thu hluaya lal fanu ne pui ne na chuan lal fanu mi khwal te hi kan ril rong ta e zanri ei kham valupa tele lal upa te pasal tha te nen an ri khup don ania
nui ru chungin atia lal savu tapon ni e lal ne pui zanri ei vat angaye alo ti ve boka ne pui pon ei siam hal molin an kil thapa lal that phungale ne pui te chu anin melle ral thina nekina chuan chuo barton tona akut zungsala aka hol kuin a hol ku ka chuan mai an dei an hop le puka ka khat tona cho thial nuap chung chuan ne pui chung te hriat lawa lusun kho har chu a rom via wang mo valupa thang bilan ti chuan ne pui chu a meng ko ka enge I soyom zia chu ati hu boka valupa thang bil chu nui vunin tlang chuaka tlang val fel le nun tluang tak ani nge yang lalfanu mel tha chai tur chuan ati bowa ne pui chu angoi renga anu le apa te chu amel ton le zau thina nekina chuan lalnu chuan ne pui enge thil om zia ati chuak ta nge a ne pui chu athau nala akut silin khumlama akal ta daya mi pali cho lai te chu tuma in belovin an emol mol hloma ma se an choi ero atui to lo tlang khera mai choi khama chuan lalnun afanu ne pui chu panin thil om zia azot le ta a ne pui po chuan ni e mei thai fa pa ani a kanu le ka pa riat ka lau e mani kanin kom thina ni valupa thang bilan asoi suak ta boka zep ni ne lovin ka soyange kanu ka pa indu chuan min rem donia tlang chuaka tlangwal fel tak ani sin ala nau panga mingala cherlo mai pone adam khuwa seideu semo khual kai pasal tha ani turania tin amit tu yetla zoya lalnu chuan o ka ne pui kha chen kha I thu pram shrama lu ilo sun reng ania awahi om donem tun tangin inu ka om ti shereng angche engma zep le I angai lo sin ni tlang chu phei chu ipa nen pon mak pa tana kan o thu kan lo soidun fo to lom ati ta ka chuan ne pui po anu oma bin ai nit lepa nekina chuan lal upa tele val upa te pasal tha pathum te nen an ron lut sapa lal savu ta chuan khaile valupa thangbil irin thu mai nilo thu dik tak chu mi han hril te le dot mi hrilani chuan ati chia valupa thangbil chuan thu dik ka soini chuan enge ni zo kang le alo ti khala lal savu ta chuan kan kho buaina hi I ching fel thayani chuan ka senu fa ikai ho donia ati ta valupa thangbil po atlom na ve kita khera mai lal savu he I kho buaina hi kan khuwa mai lenga thil thleng ni se mi pakhat sia kanin sanang tin isenu fa chu ka du love I du ni chuan ke se huanga I du ber I ron thlang jok donia loman be se ron kal kan nilawa in mang an em awanga ron kal kani e karon kal san ka ti zo nu in kan ho nga langa lo ngai thate nang ni khu ang ema min ring lo tu te hi kala tong ngai lawa in chapo na hian in bul loka thil thleng po ati mu fia thailo cheu ni hi ati ta hrep maya chutianga lalpa atong khum ta phiar mai chu wal upa tele pasal tha te ngai dan ani lo khera maya an ron nei nga ro mai renga ma se eng tiklai ma thla thlam ngai lo tu pasal tha lal that phunga a cheve ngal wata wang che kholal lal savu ta ina chuan wang che wal upa pani le an pasal tha pathum ten maileng wal upa le pasal tha te chu hualin an in eptaran mai le maileng pasal tha lal that phunga chuan in kho boina chin fel sak tur chewin min kawa hetiang hian nu kan kharang mo in du phot chuan keipon ka duwe nge han che tak ilati nia ati ta cher mai le lal le upa ti chuan ni thei ngangin an hrelawania nge valupa thangbila ruai tura lal hne na thuron petu upa kha lo tong chuakin lalpa
he tiang hi chu a thangai lo ve min pui tur som tu zo kan ni a kanin pha ni amangai ani alo ti ta ka chuan lal savu ta pon ni e pasal tha teu in beng dai teu khai thate te in kan soi ho don nia ati ve ta wang che kho pasal tha te chu an thu ve le ta a thang bil ero alaya chuan ading renga pasal tha lal that phung po thu du lovin valupa thang bilabula chuan ading ngar thunga lal sa vung vek chuan valupa thang bil I thu hria te chu mi han hril to ro le ati chuan thang bil chu alongoi wanga lalin chunga mi te chuan an en thapa nikina chuan thil ti sual tu chu in valupa lalngora hi ni e ati chia chu valupa mai sa tale lalngora chu an ding rol ngal thuaya mai sa ta chuan valupa thang bil hei ker hi chu itidik lawani ani theilawang alo tingal punga thang bil ve thung chuan ani le valupa lalngorati ani lo na chan chu han soite le ati ve thunga valupa mai sa da chu angoi vunga nikina chuan kan mi thin nung berkha athian thaber ani asin asun ema nithum lai pon chuak lovin a in khung pha reng asin ati le ta valupa lalngora chuan chu tianga mi pu chiat itumani chuan a fin fian na tur inayang mo han soite le alo ti ve sal oboka pasal tha lal that punga omlo pheise an khoi ron tu hian ta ve ang thang bilo po chuan lalpa thil ti sual tu chu kan hai lang to do nem ni ang a han ti ve te a lal savu ta chu alu bo ngowin valupa mai sa tale valupa lalngora te kha thu tha ula valupa thang bilan thuwa soi lain tu ma chet lo tur beng cheng siam lo tur in ngoi thap tur ani ang ko mo bol in omani chuan ka kap thlu to pang chu tin banglaya silai tar chu la in zen leamu aso ngal chota valupa thang bil chu nui sukin lalpa kalome he in kho boina bul tan tu chu lalfanu ani e an ti mai chu an meng phok na satamaya tuma tongam anom boxi lawa lal savu ta ber chuan thang bil ka fanu hi mi ti hlum tua ain nam hnoi angmo ati chang khola valupa thang bil chuan o zang khai wa hian nam hnoi ve lawe ma se ama awanga thil thleng ani thung khaile ngun takin lo ngai thlang cheu ati le te a mui lia khu lepin a soi zom le ta a lal fanu le tlang chuate anin lom nu khan valupa ani na mang tangkaya lal fanu be seitu lal ngora chu a thinarimin an siat na tur a zongar ngara tlang chu po kha voi duai lo a vo tare ngani lal fanu ne pui kha helama ron kal te se tlang chuan vo tok thin ti chu a riat puem tu nge vo thin I ria em tin a zon gala ne pui chu a zak kher maya angoi ngala thang bilobok chuan ne pui hei hi tlang chuata na thil iti sak thei nung berani tlang chu phuba lak na turani a than ti sapa ne pui chu a mit tuiat la ta zoya lal savu ta chuan lal ne pui khatin in nit fui lo khan ria ti nei chuan soi vat ta che mole alo ti vin thaka ne pui po chuan o valupa thang bila soyang khan tlang chua chuan votu anei lom ma se tu nge ani a soi du lawa valupa ti bakin a soi du lawani ati ve ta a thang bil bok chuan khati khani a valupa lalngor hian voitam alo vo to thinani ti chuan tlang chua pon aning hle ta ve ang daya sawa ave lain anin tok ta hlawa valupa hian a vole ta te po ni famiang anin ti thiam lo ta ne ati lai chuan lal savutan thangbil tlang chu chu tlangwal san thatak ani a valupa lalngora chuan a ne top lowang alo ti bawa valupa thangbil chuan ni e ama lalngora pon ne a in ring lova
a thian thaber a pun tarenga tlang chua mai chu ipte puin an hupa a bok khup zongin an nem hlum ta ni tlang chua tal na lama a khup le a ban te kha a pila liam nei lovin a thi ta ni kha a ti suan an hoi hu loma valupa lalongora chu a nui vura lalpa thil ka soi ve lokanga kan valupa lu bok hian lalfanu be saya tlang chua ti hluma mi han pu thangot mai chu ni a lalfanu mel that zia kan hreveka mi pafa to phot chuan an yei hlek lawang ni e thei ni se kei ngei poin mitlalo chawin ka thlir thina lom maro chu thil sual ti du pha na tur khopin ril ru ka nei love alo ti ve ta lal savu ta po chuan ni e valupa thangbil i thu soi kha pomanuam tlat lo mai chu wanga tlang chua kha ti hlum ta ni se midang pali te kha engwanga thi nge an ni ang a hnu hnung berami phei ka chu valupa lalngora koi ani sin korkama ruang kan sar te kha engwanga thi nge an ni ang le alo ti ve boka valupa thangbela chu anui suka lalngora pon tifu in tizetin alo nui ve suk boka thangbela chuan a mui lia khule deplepin achila lem khala ni e khatlang wal tuai tir kha a khongai thlak tak zitani wal upale pathloin an khonu pakhat an ti hlum nuwa polan tumlai a mu wangin an zuita lungriam luya atlan lut ta ni van tuai thlak takin khatlang wal khongai thlak tak khan tuya lo thiam hlek lo maya khomuala tlana phalo hle ma se kan misual pani de chuan an nang chinga tuya an hnim hlum ta ni an ma ni ti alan sian na chu valupa lalngor kha ake en ula lungsiamin a na nu in munge yang tin alakal bai au bokane atile ta lalngor chuan he ka kena te hi chu arei to e mai karam kalna kain sui palna ni hi alo ti vele tlat mai le lal savu ta po chuan ni e thangbil i thu soi kha pomanuam viau na in thil ti sual tu ani na chiang takin alalan tir ho lo mai siat inei meu lo ani chuan kan thu khel hi kan ti top mai donem ni ang ati ta hem mai valupa thangbil chu aneng sen ve tara mai le ole lal savut ka thu soi lai min lo ti voi ze lawangin mor ka bok rei thei lo ani e tin a top thlen in ngam lo ni chuan in thu ni e pasal tha lal that phung ikalang hetiang ho bula hian ka pei talwe tin ain her vuta kal ngal mai hi atuma pasal tha pathum ten an lo dang ve ngal boka lal savu ta chuan thangbil i thu soi kha ang viau ma se lin tur a lowani i du chuan in ho thayang ative ta cheu mai valupa lalngor pon ni e thulin tlak soi tur nei uk silowin iron in lavung hle ringwatani khamole alo ti velu lunga ma se lalfanu ne pui chuan kapa kan khuwa thil sual ti tu te hi hriat chua kan du ni lom ni lo ngak ram shramula soi turan nei zong te soi zo tirang umyang tin apa ne na chuan alo ngen ve mol boka valupa lalongor ve thung chuan engma han soi tak lawang horo se lalpa heng ho hian min pu ming chiat an tum mai ani alo ti let ve tuna lal savu ta chuan o thian kharin ole maileng pasal tha le valupa teu in thu ria chu han soi lo tak teu ati ve le ta ma se valupa thangbila chuan nilove kan kalzo kange nang ni buaina hian kanin rol na chan tur a love in thakin thakula in lumin lumro alo ti ve tatlat amai le chutianga an kal takani chuan an kho boina chu chin felin awm don lo ti lal savu ta chuan a rekara mai sia chuti lai chuan lal fanu alo tlala valupa thangbil ma chuan thingthi in khongai takin kalsu kan kho boina hi min chin fel sakram teu keini nu nau to phei chu kan thla abara
dai kan thlengam to lo ni min pui ram ro atita valupa thangbilan inlal savu ta son thumi pelovin tlom ngai mi han dil phot te se ativele tlat maya pasal tha pathum de chu an ron lai ngal opata pakhat chuan i chapo hle mai kanlal hi i ma a in pha niamang mo ati chuan thangbila chuan tuna in din hmuna hi chuan nimaye alo ti sam e da chu pa chu a thin rim zual kher mai chu ti ema kanlal tham lo tu chu khonge ka han the phar tiang che ti in thangbila chu a run bana chu vele pasal tha lal that phunga lo che ve vatin chu pa ba na chuan a chet loka a malama a phi ngal dor boka chumi rual chuan a maya tak a nek ngal sia boka wang che pasal tha chu atlungal der mai pahni labang thi chuan an ron po ron ve ngal boka ma se tu ma riam keng lo ani boka lal that phung chu asir lama perdorin a nei zok chi pa tak chuan a chu ngal bur boka pakhat zok po chu a beka tak atlole deng boka wang che pasal tha pathum de chu an thal ta phung mai le chu tiang ema in sual thiam le cherang chu lal le upa the chuan an la mungai lawani lal that phung vek chuan tu nge ron chele don chu ativi thaka lalin chung om zong chu an ngoi thapa valupa thangbil chu muang changa in herin lal savut mai leng khomi te hi kan duai ngai lawania mi chapo takini ifanu in mingena wang chowin ka han hrilang che thil sual ti tu te chu iwal upa lalngorale akoye te kha anni nichina ka soita kang khan tlang chua chu an ti hluma ruang in char pani na nuwalai takhan an ti hlum lai a muni in an ria a chan po wawa alo om wangani ti chuan khanu chona khan saku mulin an chhun saka a thuk zong po kut chang chen zetani tin an rek hlum ta polan tumlai takin in ruang char pathum na tlangwal khan aron muta an le ta ne khanu an ti hluma chia khan he wal upa hi a che sual ta khanu ruang lak na khan a tel velawa a mu bok lawani anuam samlo tin hriat vek kha a chan po lungriam luya lungriam ara wangani tin khanu ruang kan en fi lai khan a ruang om dan ka zir tira ama nge poin a ruang om dan chu dik thlapin a zir thei bokani ati chuan lal inami te chu an thum haka valupa lalongor chu trong tuma an zo lain pasal tha lal that phungan rum zata mel rum ulin i chehlekani chuan ka thua yang che alo tia wangin angoi le ta valupa thangbila chuan soizom le in a chona hliam nei ti pokha ama lalongor chau hian a riani a hliam thuk zong thlengin zuk han hre thele a chan chu ama ti ani wangani tin a palina a koya pokha ama ti hlum hi ani a chan po tlang chua anda thatta ka chuan lalfanu chu valupa lalngor chan puala lieu an ngai to in kho pathloi lalngor koya khan loi that zana telve abai sei tatlat amaya atira chuan fiam thu ang lekin asoya ma se ahnua chuan an thil sual ti mangin lalngor hi avo pa ta ni ti chuan sontlung muala sontlung chunga thudunin anzupui in tura saku mulmor azumlai lebun atel sakta nuala zan thla eng nuaya engma alan thailo wangin akoya chuan a in tavekani ti chuan kan pathloi chuan saku mor zum eng emozat zupui nena in chu turlovin ako chung a chetaveka a thi puita ne chu wang chuan aka tangin thisenalo chuak ta ni ka ama ti ani zia alan na chu a koya ruang lak na khan atel lawa ma se sontlung ponga a thi dan a zirani kha ani na taka chuan tlangwal ten ruang an mu khan sontlung chunga a ruang om to lawa ama lalngoran saku mulnena a hrai lai so khan sontlunga khan a omani ti chuan
a ho santa alo rui ve tho awangin ruanga kal santa pokha sontlunga tangin alum thla ti hrel hek lawani tin kha sontlung kha a rang tak tak lawa huai hoin an lu alo ti po an ni thian dun khan an thre chiang hle a chan chu ka koyenen engma hrilawa sontlunga kan lon khan he wal upa hi alon ve hlatani a khomi tenge ya lon nga ma po wal upa le nga la ni chuan huai nei tak tak lo ti na ni huai lu tu an om lo ti hrengreng chunga kan sontlung ponga tual that thei tur chu ama nge hi alo ni ta ni khaile lal savut thil sual ti tu chu ilal in chunga nge hian a ome atita walupa lalngor chu an en thapa lal savut chuan lalngor soituri nayem ativot araya lalngor chu alangoi ngala nakira chuan atnung lama asaku mulpai phoi sukin lalfanu ne pui chu akwa bet ngal chata a tha e thangbil ron kal lo la thatur karua manna zong ite che zota keima mai chuan fam khuwa loi ka tum love ka to na avul don lo ni chuan tu to na ma avul bik tur ani lo tin ne pui ngo a chuan chun hroi tumin zakkau mewin aban chu aphara akut vei thlain a chun thlen ton che pa chuan ban thachak zethian lalngora ban chu alo chel chata a en sian chuan engtik lai nge aron thlen man po riat lawin lal that phung chuan abana lo chel reng chuni in lal that phung chuan a phi ngal sok boka lalngora aron tol nai chia chu adula tak adara lo dowin apunola lal in suat laya chuan a han keu dom mai zong lal in po a ngeng loi thei hiala wang chekho pasal tha pathum te khan rondin hualin an phuar lom tamol mola tikhan walupa thangbila then ni na kan lo chir zo vele ta walupa thangbila then thumna walupa thangbila le pasal tha lal that phung te chu azana ho ngal tumin lalin chu an chu san ngala lalfanu ne pui chuan umzui vatin khongai takin holo ram ro kan mual phona athu ni don lu tuke tin atra o talom loma walupa thangbila chuan ne pui ka kongi dale in kho ming that na tur chu in lal le upa te pasal tha te le wal upa ten zong zok ro se keini zong khwal mai kan ni e kan khotan kan kho sum tual kan bel ve tange tin kal lui hi a han tuma chuti lai chuan lal savu tale a upa te an ron thlan suak ve a thangbila te ma chuan dingtlarin holui lo turin an ngen ta chiama thangbila chuan nangni wang che kholal le upa te hi in chapo e mani in khuwa hian cham le ka du to love ati ve ta nakina chuan lal savu ta chu leya thing thin walupa thangbil isoyang khan kan phak lo khupin kan lo chapo ni mingai damla cham le ri thra ro atia walupa thangbil po anem ve ta dewa an holuya ni chuan nakina khodangin an laron hrenge yanga an kho buina tran pui tu te chuan zan khat po riat du lovin an ho sana tin mi ten an threng to dona khodang rengin kho chapo lomna nei lo mi khual ta na hreom taka nung angin an threng to don sia tin anni walupa thangbila le pasal tha lal that phung tengat phei chu kho eng emo zan jin kual to an nia mi te hriat an hlo le awangin wang che khotan chuan amol pho thlak le zual don ani chung zong chu walupa thangbilan a hriat khiawa wangin holui tum kha ani renga tin lal savu ta de pon an hrep phave miawa theito chuin an thlem tare ngani lal ina an nu le nu chuan
lal savu tale upa te chu an fel to kher maya zupui choi khomin an rile lu tamaya ne chutia an rui phur tak viau nu chuan an khual te po rechang to lovin mani omin an ti tle talu lunga valupa thang bilale pasal tha lal that phunga tero pim karin leikapuya an thu suak ta daya khuwa thira an ti mal lai chuan lal fanu ne pui alo thu suak ve boka thang bila chuan tha fala lu san hi han tum fiama ne pui zak bok si chuan adu lo khera mai chutia ti vora anin fiam nek nu chuan lal fanu ne pui chuan kan khual tenge nge in thluaka da in ril ru a fim na roe ati lai takin thang bila chuan kan mel po thania alo ti zo peka an vai nuile ta tlora ne pui ve chuan thil ti sual tu an man su dan kim sang hria ta chak em wangin azot tangota valupa thang bila po chuan thataka changin atira kha chuan tu ma rin lel anei lawa ruangan sarna an en fi tura an kala ruangan sarapani na an thlen sia khan amuna kalve si lovin chiang taka thila hria dan khan angai ati that lo thu soin chu wanga ring lel chanin lungsiam lui an kal khan ake na ti azuk muleta tin son tlung ponga alon thar dana khan huai nei lo ti hrele in an pathoya thatu po kha ama nge yani aring ngala chuidon dan chu atik zel ani arina wangin son tlung kha kalhual ani tarenga saku mul azum lai le thla achar ta teu orenga ne chung thu zong valupa thang bilan asoi zo chuan pasal tha lal that phunga chuan ka koi zet hi zong kluklo rim anam po ni love tuklo waldik takane tin anui vura upa te po an chin thlia thang bil te thian dun po zolbu ka loilu turin anin zui chuak ve ta an mud re veng vong nuwa chuan then khat an nar bor ta mo tia lal that phung chu a tho thema zolbuk bo bela bo liam lai chu thang bilan a mu voya khowar don maya ke pen ri thak hi ria in thang bila chu a har le riaya a thian pa lal that phunga lung oi mel zeta amusot sothi amuleta a ril rute te in he pa zet hi zong mi fanu te tina tam tu ani khopi tin amu hil zui le ta atu khu lo war chuan lal in laman para tuk thuan nei khama ho tuman ni a ase lal le upa te lal nu te chuan an lo chel na samaya thang bilan a thian pa avamel chuan lal fanu ngot a lo mel le to a ma se an cham le di chuan mual pho a lo ome tin a ho pui lui ta hun le ni ten liam zela thang bila te thian dun thil ti awangin wang che khuwa le mai leng khuwa te po anin ti tha to le mai ani tu kha chu mai leng khuwa chuan mi khual tlangwal pathum hian mai leng kho tual an ron dai luta an hoi hera chuan an jam hle ti po a hriat thaya khomi te mai em po en thangam lovin lal in an panding nal boka lal in an thlen pon lu dil tu ni hre tak chungin anin en le he ho nikina chuan an zinga phanchang ber chuan lal in alu chu han dil ta lal lo tan lu tura ati nu in lal ina chuan an loi lu ta lal lo ta chuan tlangwal te u khoi kholal tui al liak nge in ne engti tura lo kal nge in ni le a han ti dapa an zinga phanchang ber chuan lalpa zahmun kholal lal hera khuwa le tuite kan ni e kan lal chuan a khuwa boina neya chuwa boina chu iwal upa thang bilan a chin fel sak thei takin tin min ron tir wang ani e atia lallo ta chuan anemo chu zong walupa thang bilanen in soi ho ngai don ani chu ke chuan
kalasu kalro katilova midang puya kan thei ani chuan midang te pui hi kadu thu samani a maro chu ama valupa thangbil hian a thei angemo midang te thu hnuaya kun hi harsa ti riau maya chuwangin ama in bedonia tlangau pa valupa thangbil chu zukko sakte khai ati chuan tlangau pa chu atlan liam ngala ma se rei rial lovin alo le thuaya lalpa tunge ka kau don kha ati hu rawa mi khol tele lallo te po an noi ta hoka lallo tan valupa thangbila kau turin a han thil thale ta nikina chuan valupa thangbila po aron lut ve ta lallo tan thilom zia a ril noin zamun khuwa apui thei don le pui thei don lo azot ngal boka valupa thangbila chuan thil omdan a han zot fe a zamun tlangwal chuan o thian khar karin tlemin soi thui deuh angai dona min ngai thlak sak sham don nia ni sari lai liam ta khan ni khwal kan neya ama chu tlangwal fel le mer thazet mai hi ni a kan lal fanu lal me ni nen in mel tu in an tlan ta dai hamaya lal thu in khot langwal ten kan ta a pa se kan phatalawa man bo bakle nga kan ani boka kan khot langwal lal ngawa chu kan bo ta dai maya aron kirve talawani tin kan lal fanu le khwal tlangwal vathei kholal fapa nia in chal chu kan zui ta zela vathei khothleng rokin kan kala vathei lal fapa po kan va munge ya maro chu kan khuwa ron kalkha ani ho lo maya kan zo ngial nu boin ani lo chu fapadang anei lo thu a soitlat mai sia an khomi te kan zo ru boin an lal chuan fapadang anei lo thuin min chang zel boxia kan khuwa khan lal fapa chu aron kal ngeya kan lal fanu nen an tlan dun hial ani sia kan lal hera chu angai atha thei der lo maya chutia afanu in pasala san baka pasala tana a bernia kan riat la chu alo ni boxi lova ti chuan kan lal fanu po chu kan mu zo ta lova kan ron pun tangot mai che ni atita a lallo ta chuan amak tak le mai tu in emo leman ron sang aniang mo alo ti bawa tlangwal chuan chu keini point kan rin ta na ni a khothen zong kan dap chuak to ani shiwa an nu tak nian po kan mu lo hi thil makani tin kan khot langwal bota po kha kan mu lawa arwang tak nian po kan mu lo ni chu tiang chu kan bo ruak ani a in zania in chal kan khuwa chu a khopumin kan mang ang ani bere then khatrin dana chuan khumuin a choi bawaniange antia then khat ve thung chuan tiau chak poi khuwa an tlan aniange anti poka poi khuwa te po chuan kan lalin kan pasal tha te le a fapa te atira an thang me kani valupa thangbil min pui thei ni chuan kan lom hle ang kan mang ang tak zetani ati chuai haraya valupa thangbil chu angoi ngara lallo tabok chuan tlangwal in khot langwal bota chu a bo na mun om in ria em alo ti ve khawa tlangwal chuan hrete suai khuwa kan thlen le nuwa kan hre chawani ati maya valupa thangbil chu alangoi wanga nikina chuan tlangwal in khot langwal bota chu khuwa atangin akal chuak ngei ti in ria amo a hantia tlangwal chu angoi wanga a thian te chu a han mela an ni la chuan riat lo mel zetin an lu an lo thinga thangbil bok chuan karing renga in khobuin hi hote ani chuti rualin a ho lo hle boka ka ngai dana chuan in khot langwal bota in ti nge chu a mar kai tu ani karinge tin lal fapa anga in sal in mi khol chu aron thlena tanga ni engza ta nge lal fanu nen chuan an tlan le atile ta tlangwal chuan a han ngai tu le wanga
ni thum vel ani ang atile ta valupa thangbila chu nui sukin tlangwal in lal fanu chuan mi khual ti lo chu be sei tu emo lompa emo tal anayem atila midang anei om an riat lo thu in an lo changa valupa thangbila chuan ole rin ai takin ngai tuana mana ngai do ne tin kan chevat lo ani chuan in lal fanu chu achana chele ang tuna po achana chele to thei bokani engpo ni se chun lai taka in kholam chu kan pan ngal do nia atita a lal ina tanga chuamai a han tuma kongka bianga ading data ron lut thale in lalpa zamun khuwa puitura kal chu irem ti em ati no noa lallo to po chu anui huka remiruat fel vek to ni lom ni lauti in anui hau ta dara van lei zola ni her liei lai chuan zamun khotlang wal tele valupa thangbilate pasal tha lal that phung te chuan an khuwa mai leng chu asanin zamun khuwa an panta a tluang taka an kalngar ngarani chuan atuk tlai lama an thleng thei do na ni nitlak nuwa po an la kalngar ngara khuwa thim dona ria bu kan sualta a mi khual turzok ma ni se thangbila chu valupa ani miawa rorel ngal vatin zamun tlangwal pathum ten bu kan suala pasal tha lau that phungan zanria me tur alo zong ve boka thangbile ero tuilak dan tur ngai toin korte azo chho thunga korte chu azo chho zela rin ai takin tuila ka lo rem lawa nekina chuan pu ka mu ta lol mai kong chen vel le ka sang ani a ma se a chung ero a thuk mel phian loisi a thlek thina han lu ngot la chu angam chia boxi lova akir san le ta ne tuilak na tur arem lo viau sia chuan an bu mai dewa thlangra ti velin a hai khuar tangota pasal tha lal that phung pon ram ar hi aron hona tlangwal ten an pu ngal mola chutia ayan rel boi lai chuan pasal tha lal that phunga hena pu ka mu thu a han rila lal that phunga deng alu nge mai ayan fi aturin an suak le ta ngala khuwa athim to wangin mai cher pahnian siama pu ko tlanga chuan an dak duwa lal that phunga chuan e khai koya a chunglam chu avar vekani hi tite ilu tiang tin alut ngala rin ai takin alo thuk phiana an kal zela engma nu ma mu tur ero a om lovani ma se chutianga an khoram valchina tu mal riat lo pu kalo on ngot chu makan ti hle maya nekina chuan hun thol dewa lu chua an tita buka an let le chuan zamun tlangwal ti pon zanria an lo peitoa an nei fel meu chuan leng not ar khuan hun alo ni reng tamai valupa thangin chuan mai pui hnung puakin zamun kholal fanule mi khwal patlan bodan chu angai tu le venga mi khwal chu tu nge ani anga engwanga an khotlangwal chu bo ve ta dei nge ani ang tin lal fapa anga a in chalna khuaten engma an lo resi lo te an khuwa lal fapa pakhat chau an nei thu te chu angai tu aneu newa mak ative tul mai ane ma se khomu cho yan ni ero aring lo bura riat lo anei takin ti thuwa tlangwal te chu thu om dan azot nona tlangwal te la chuan ati ratanga an soidan ngai bokka engma an soi belin an soi mai bok si lo zanlai ar kun hun om vela chuan an mu hil ve ta atu klai lama chuan khu an luta lal in an panding ngal nala zamun kholalin nalo mu chuan alom khera mai e khai valupa thangbilale pasal tha lal that phung te mo ka som ne chu ngai poimwa in ron kalawangin kalom hle mai hei in riat angin ka fanu bawatanga nikwalai alo ni tareng maya in nga na pakhat sia kan nei to a tiau lui kanin kan pasal thaten an zong meka chu chau chu kan bei saina nei chun anita
valupa thangbil engtin nge kan tiang le alo ti thuaya valupa thangbil chuan lalpa lungai ma te che damin kan hmul emang hlate khuwa a om karing love in khotlang wal bo ve ta kha enge chanchin hriatin nayem tin azot let ve thunga lalpa chuan lanei ri love hei ka upamin fapa hi ani a azia lo ngot mai ati chuara thangbil awok chuan lalpa in mi khwal lalfapa chu tu ina nge thlen a han tili a zamun lal chuan upadang ina a thlen thu alo hrila valupa thangbil chuan zona anga thu le thataka lo chang zel turin angen boka lal le upa te pon adu ang thala che tho tur le a thei anga pui tura anin pei thu in an lo chang ve boka lal upa ne na chuan imi khwal chu nangman thleng tura isom nge ni a aron pan zok che nge ni lalin a thlen tir che ati chuan lal upa chuan ama aron kal ani thu in alo changa tlangwal bo ta palam hoin kapu ifapa I mu nun berle a bo ti I hriat kha eng ang hun nge ani ang le ati le ta a upamin chu angoi wanga angai tu muk mel kher mai chuti lain valupa thangbilan tuk thuan in ei hawa a bo ti in hriatero lalfanu zong tu ten zanlaya khu an ron lu nu khan ani ang mo alo ti a upamin po akka ho ringota midang te pon makan ti kher mai valupa thangbil bok chuan lalpa remti chuan zolbuk lama kan zuk chukange ti in lal that phung nen chuan zolbuk lam panin an kal chuak ngala an kal chuan no chuan lal le upa te chuan an thlir zui vonga lalpa chuan kan val upa chu mi ti aya thuak dai le ngai tuana fim chu aningat khamole khoi huayamo azol te hi an hial zok long mo ati chuak luaya tlangwal bo ta pa ve thung khan keizong khatianga miril ru chiar thei kha ka ti zong takani min en vunga ka chan main ka soi tum min soi khalania an bula om tampo ka du love kan nu pui te hria ta riau min puan palang ati chuan an nui ho ta dara valupa thangbil le pasal tha lal that phunga te po zolbu ka loilu an han tila pase zolbuk chu are thuap mai sia pasal tha lal that phung chuan bo bela tangin zolbuk chu a han bi du ka nui thu hian aron le hoya thangbil chuan enge ni ta vuru alo ti ve vat boka lal that phung chu nui hokin koya nang aya fing hi wat nuaya an karing ngai lek lowa maro chu zan in tlai ze chu kanui iti za tho tani zolbu ka hian tuma an reng lo ati ta ka chuan thangbil chu a han hoi vela fe hon hun alani lowa zolbu kre lai takhi alo ni a thangbil po chu anui ve ta hoka a poi love an phal lo thu an soi lo kha I loi lu tho tiang tin bo belan bo liam ta a chutia khwalwal pani zolbuk a lut ta chu zolbuk bula pa pakhatin sinchang ngai venin aron loi lut ve vata chinchang anin zwa lalfanu bota chungchanga an kholal mi roite an ni ti chupa chuan a hriatin a be thata viawa valupa thangmila chuan kapu thildang dei ka han zo tang che in kuale vathei kuate hi inin ki thareng rengem khomi te inin ompolem chungle khatte in om finemo in om nukem a hantia chu putar chu angoi vunga a chang don talawemo ti nuwa ngoi te tlangwal vathei khuwa chu kan khuwa tanga ni zet kalania kanin to po zen lawani kan in ti thalawa kan in ti cherhan hek lawani tin vathei khuwa tele keini zamun khuwa te hi khuwa azonga in omfin lo ber pol kan ni karinga kan khomi te a vathei khuwa chung te nei an om ka reng lo mai ka ti ati chara thangbi lobok chuan
ani mo thil pakhat le chia sai lo lal hera ro rel na hnuaya khosak chu a thlamuan thlak viawin karing ngota a upa te singa hian vathei khuwa nena in lei chin na nei an om I hria em an lei chin te le soloma mi te in lei chin ang te po ni se eng engoti taka in kung kai po an om mialem atile ta chu putar chu a hoi vuala a tlangwal chu tiang om po chu kawa hrelo ve mole zahmun khuwa piang sailian kania kan khuwa piang zinga chuan a upaber kani nge a uang pui chang suila kan khuwa anana na chuan ka hriat lo hria an wang pharang a thushima chu tiang dai mi zo wak ni lalfanu chu atlanin ring dewem ni a hantia thangbela chuan ringla love maro chu vathei kholal fapa mewin in khuwa nupui tur aron zong hi amak mani ati chuan putar po chuan alu bu ngawa khonge zanri hun done katin santang cheu tin achua santa thangbilale lau that phunga te po zanri turin lal inan panvea zanria an han chu an tong mo hlom khop maya lalpa ero atong zau thunga thangbila chuan lalpa hei ifanu bokani angmo a mel thapek phuk le mai a hantia lalhera chuan khuanu mal somna kan donga kan fa te hi an thapek phuka sin ne hei hi anau pangzo kania tuna bo hi achang tu ani tin chumi uwa chuan tlangwal kalanaya poi rama a u zongin a thang me kani tin a fa te chanchin chu a soi luama thangbila chuan lal that phung chu amel zawa lalfanu chu alo mel ngun le to khera mai zanri ei khama chuan upa te an ron loilut sapa thangbila chuan a koi chu zolbu ka lo zuk chuk turati in lalfanu chu ti pui adu thu a hrila lal that phung chuan mai maya mi thlimi tumelo lalfanu bek bor bik te itum tak mai ni fiam thu ti tak deuh hian alo tia thangbela chuan tun tum chu ka chan puala da ve te khai atlei rol chuak hot ani so tia nuivur vurin taka zolbuka tlangnel lo zuk tumla I thei to patam mel hriat nei itum don nia naktuk war hriana vathei kholam ipannal nalangai don ani ati mai chu engwang chuan mo keima in mo enge ka tiang lal that phung chuan ati huwa thangbela chuan vathei khomi te a lal upa te chung nena in lei chin na nei an omle omlo I han zong don nia ka ngai dana chuan lalfanur tu kha vathei khomi ani karing khatianga lemchang tur khan tu ten omo an ruai ani karinga zan ni I han ria kanga man mo takin iron kirle donia kan sai lo lal hera hian mei che thuam no zor tur anei karinga iwa zuar don ani maro chu thal tak an phal don lawania chulam chu zan ina kalauti fel vek mayang iwa zin na tura chuan zahmun khomi mel hriat inei nual a ngai dona zolbuka mel hriat tur lova zong te khai atita a lal that phunga po chuan a koyarem ruat chu thil tangkai tak tur ani hreranin zolbuk lam chu apan ve ta a tikhan valupa thangbila then thumna kan lo chiar zo vele ta a tin ngai thatu ten min hrethiam ram ula valupa thangbila hi zankar thlaka ronda thin tur ani ang